Date ni 31 thla thum 20 22 ni nga ni hian College Veng UPC ramri teh fel a ni a, Revenue Department lam atangin Surveyor pakhat a lo kal a, kan teh fel thei ta a ni. Video hi a tawi hle a, document atan dah ve hrim hrim a ni. Vawiin March ni 31 2022 ni hian hei Kohhran ram College Veng UPC biakin ram ah kan han teh fel a tunah hian khulaiah khianin pillar pakhat rod kan phun a kawng atanga meter thum a tling lo hlek a awi deuh hlek a hmun hi kan teh tan deuh chauh a ni a chuan helai ram thui zawng hi. Kan teh dawn a ni.